Zunzam season 2 bung ni na in hum ru teu chuan ko hoilet le a thinrimin zakveu mai la hanti vak ngai na la chu ka remang si lo an mu phak lo lama ka in petru fan ringot chuti lai chuan mystery tongri ka hresuya om ang lo lulai e mai na tan le to ru le kan bang har to lawang dam thluam hian ti a midang ho chuan an lo fiam zui takna in a uk sak vak lo ni ngei tur ani a chan let na ka hresui to lem lo countera ka thut fel nu rei lo te a usang zwala lo lu ta ka lo ding hlai chu phok lek lek min lo enin iwarun let ma ve alo ti he hu a ka mel no lem lo khup mai na thok khau e turin lo pelowa ka ti ma sa te te a e he chutia lo ti pa in ale chhuwa za uringota a in thiam lo ti hre tho mai la thinrim na dang kala nei tlat min kalpel ngal mai tum chu usang zwal ka ti wang chuan a ding le ri a zo na mit menga min en lai chuan eng thilemo a vom zot ka cha kania ms akha i hre chiang mi alo nge ni a i hre sa vek zok ka ti tol ringot engei soi omzia counter bo chungin rondinga in matunin kan in mil ran to omdana chuan engma shelo te po ang lek leka hre chiang mang hleilowa min soi pui ringot po chu a hwat to shim shim namdang ani kha mi chawani reng reng lo ko o chu a ring lem lo khup mai min ti ham hai ve buk em ani namdang a ti daya ki ai ma chuan makati mel zokin ka sia a ha thlak hian sha chan manglo te in soi pui ringot zel tur ani hleinem ka ti le hlaka ka thin rim thar le ut to engnam nge ni a ati chuan ka chek tlaka chu tiang ka hresi se lo mangal singa ni ti ka sia ani mai ka ti le hapa usang zwala chu anirnang ringot ms ati chu mangal sing ti na mo lo ni a i hrat swal mi alo mo arun ti le hu a chan po ka chang boy pe to lo mi zo wan ang em ve mal som sanga mal som zwala ti vel ni tura ka lo nga ya awazia lo ve ati no anu a anui tel sung bok engma po ka soi le ma chuan thlang kor vai to na iliam tre pani chu a nui pat pat chung hian a tili a ham hian in nu pa hian in polo e mai a tuma min soi pui ron tum to su ka pe to lo ka ti hlak nu a chauka a ka lu sana ka wa chwa le chuan alo to lo in chung lama atong lang ri ka hria a customer an to lo wangin ho tumin ke insiama parela hne na cha bi nu che in ka ho san zui bok ka phone ke en chuan ms miss call dang lo le to a ka thoti pik zwal deu hian ka hria enge abula chuan va soi tur po ka shelo aza thlak ka ti rwalin ka thinrim tho bok si ms laka ero ka in thiam lo dewa soi fya dan tur ka ngai to roi ringota ari ru te shom lo zonga soi thiam ka du tak zet ru nam lo de vin ko ringa akol la chu ka chang du lo ringota nuam lo ka ti tel mai zanra e don chuan sitting room a ka thu a kalo in ngei to na sadewan yang ka e pathu ka pa chuan lo en vung hi alo nia amel ka mural chuan ka har deuh kok nge choi i le donem ti a kanu in lo zo chuan ka por ho lo na in cho ka chak mi alo ka ing ti tha ma tho lo ni bere dor chung chu an khoi ta em ka pa chuan lo ti ve khawa voi nan khoi tana bangle in chunga tangin tue pu ta a hau tak mel lutuk du angin kan ti theilo wang ti ka hlau tak ani ka ti sap sapa usang zwala kuta engkim ka da wang te chuan ka ril ru ha zwal engtin nge tue pu theya kanu chuan lo ti ve le a ka hrecha bik lo in chung lam chu a har salawanga storage room zo kami kha khui tur tam hela building nei tu te bathroom alik nge ni ka soilai chuan ka tuilo zia ka mela lang theyang bathroom lik a avatin du ve dor chunga arun luang lut ti na mi ei tur zor na tur ani sia kanu chuan lo ti ve zong sunga aten cheboka a mela tang chuan ke ai mai na tuilo mel sok ka hrecha bik lo an tui sem po ni thei tho ka tinya ni a ke ma tak chuan bathroom lik ani ka ring zok ma mystery po khan a ring ve thawin ka hria sang zwalan ti dan tur a hre lom ni ka pa ina ti chuan ka chang lem lo vo in lam thil wang nge an nu pachunga hian ka in ngat ngam to meu lo lo fa te phei chu vil ve ran an nga ya usang zwala chu boy box si akuta da chu a fel lo devin ka hria ka chungte chu ina bula chuan ka va thu phei ve ta thowa chu me tem zo pa chuan vo in lam thil chu ka soi mula ms chung chang ero ka soi tel lo thung na thok khau e tur kan pek lai em wanga ka za thu chu ha hi pin ka soya an ni pon poin ti mel khop mai moi pui a man tho chuan dor nga tirla nangin inchunga na thok vil tamaila vai mystery phei chu thut chil chat tur phakar deuh chhor fu te ve thina nia kapa ina ti lain mizo mystery nia kan chhor chu a na chu that mel lutuk
kalau ti ve thwaya mystery lam na shewak lo mai ila kan mystery chhor kha chu mi fel tak ni in ka sia a mel tang rengin kamirin zong takani ve tlat thut chil thei chuan thut chila thashim shim eng ilo momo te pon nei theya chu lawa an khoi lain idu dan te po isoi ve je langa an kuta ida mol top chuan idu dan lo angan siam palin a hna rei du itan le ina thok te tan po thazok kapa ina ti chuan kalo bu ve ngat ngata ms chung chang kha ria se engtin tak soi sui ve ang mo zan kamutur chu ka be se lo deuh hne na tangin kol ka dong ve hlul mai kan zin kan ron ho to a hei i urozi in kurta hun che a naktu ka karon pe koyang che aron ti ve lo ma an re klo ti viau kha ania an zin ti reng reng klo shelo an zin na te zotin kan in be ve renga ufam ki manun lo zai thale ani om takani an chungin Bangalore an kala nimina an lo thleng chia ti te ka shele zela engma chanchin min shil lo chu ufam ki ma chuan ngai dam te min dil ngal buk nen lo vuina hun po min siam lo ani ber nang mai dam tha em ka ti chuan jang khai deuh hian adam that thu in min lo changa rei kan in belo phone kan da hnu chuan khuma mu in chunglam ka thlir wangwanga keima hian danglama ka soi fia thiam ho lo ma se eng thilemo kim lo riawa in shat na ka nei ani kalunga leng ho si lowa ufam ki makabiak zo chia wangim moni don le ani nen chuan thian thatak ang chau kan ni to a ngai zong ri ru pu a ke en lo na po rei to chuti rwalin ka du sakna ero tun na ang thawin engma aladang lam lo mishingin adam chunga thil tha dun thei ang zong zong dongin chung ko hlim tak nei sela pasal thatak le khrisite unauta na pathatak ni bok sela ti hi ka du thu samani chuan ke hi atana thian hlutak ni ve bokila zinga chuan ka thoma khup mai ka in bal rwalin lu ka sunga la ni danga chuan tlai lama jok lu ka sutlang pui thina chu po ni khat dana tukin chu ka lu suk ni ni lo na in ka suk lo chuan ka umnuam thei tlat lo ani ni dang ain ka in chei te chu ka bei uluka ka kor eng hak tur milin ke kor ka thlanga ka sam chu ton lovin ka thla bok dar thlang ma a chuan ka ding wangwanga thok le khata ka tot up mai he tiang om tur he ka ni to lo ka sam chu tonin ka hui khom sok soka tuk danga sam ton thlap thin khan bu in hian sam thla ka tuma a chan po a sam thla ka in me thu min shil thin tu kha min hu tura lo kal don wangin hei chu zia lo takani in ngai to haro sai thlong pui keima le keima chu in shilin ka beng thok thoka am zetin thok ka le ri then chan tha ang chawin ke en to ka ti fowa ma se tinge he tiang hian kala si mi pasalani a naw pang dum tak tak te pa antana mi hlulu tukani lo ngai mel tur ka ni to lo he tiang chuan engtin nge anu pui le fa te ka ma chun theyang min ngai na em veka chu ti lai kara ril ru le lo tuk lo puthi thil dik lo takani ka sam chu ka ton mula voi thum lai ka ton that nuwa sam thla chung chuan ka chuak ta tho chu ania danglam tlata in shat na thleng hian ka pai bawanga yani ka sam ton le thla in zia nei tur ani lo tuna chuan kan pal tlang zo to alum dor ka thlen chuan parela le kan nula te pahin lo uma dor chung po an lo ti fai diam to revak lawa umoi pui lo thlenga kalo soi ma hawin min run zot zung zung maya ka chang man me ulo chu ni sang zo la ka how shep angai sam le lutuka pasal nei rwal to inti pui tur meu te chu uluk ve turania ka thin rim tak tak ani anuya tu kin phei chu ka haw na slutuk ati hlak hlaka tung na hun ka chang le pek lo arun bele chem nge mo chu pa pui po chu soina chang shat lo le mukhe singa lo ni dai le ngala ti om ang lo atung lai chu lo pot chatin mangal singa lom kalo ti sawa aner nang ringot engtin nge isha chwa reng ati le hluaya soi le chak to lo na ka lai chuan a id ka mu ti sungin ka chang oi in nei ma in ihre chuak lowanga man hlan huna te ihre chawang ti hlo umzo ka ni chu ati chuan thok ka lo la hluaya phor zel hian a engtik line nge ka nei don ti ka soya kalpui ro insha chana na tha intia ka kalpui ringo talom khati khan ka kalchan angin ka hrichianga a tha ni mai kalo ti hlak hlaka o moi chu angoi dak to kabula run thut pa chuan min thlek dak ka anui ru chu ka ngai thei vak lo enge mi nui ranga ka ti rwal chuan min run hok zawa i pui thling sot riau a ti mau mai ka chan ve le ma buk chuan vo in chu iwanal ve email tha set riau mai a ti le zata ma na tang tu in ser thum rong hi in me min ti ve shim ka mel rula kanui thadu vak lo lom lo deuh angalan kala du coffee kan in lai mekin na thok hawan lo thlenga mystery ber chu arun tel lo helper ho hli ran ni an beng cheng hle a in chungan chho hnuwa po an thoma tha khup mai
ufam ki man min lo ko lim ti ngai changin ka phone chu ka bi khat to ko renga arun pen koi man ka rin cha lo wangin a motor lo chana ngai mai theya ama la chuan engma chanchin run soi si lowa sana ka en chuan dar ko lo pel fil der to akal to zo kem moni don le ms a local don ami a au moi na lo ti chuan chang lok lovin pon lam ka thlek dak daka oi beto su sang zo la ka lo soi fil tir mayang ti pa chuan min run huk le suka ka coffee in lai ka ti bolo chawani kut maya motor thom ka shat ta ka chuan counter bo chunga tho kang me win pon lam chu ka thleka chuti lai chuan mystery kha arun lang hlula ufam ki mai moti in ka lo nui man peka a mel ka mu chan ral chuan ka nui top rang khera mai an in tiat ang reng lu tuka chu wang te po chu niang ka lo nui wang chuan makti ti sha takin hnung lama le hoi khera chuta ama ngei ka nui ti a sha ni che kang chu toite hian arun kai ve suka oi le min ti zak so ki a mystery kha wa chelo ve stepa pen cholai en ha ha chungin ka beng bula run ti sur sur mai tinge anui chi a arun ti le po chuan ka chang du me alo awa han chelo em nimin khan mak sawa a mel ka lo hu me alowa a pian te kha kaner nang mu ta ka chuan a o chu a zui ral ti ti a istar ni mo min ti ringup nia li thor zela i mol moni le ka ti hlaka alu du tok mai lo i lo chan ruk dek dek kha ala ti sham ama ka chang buk lowi a ka ti vin le hluka tungtuma a an le zo lain kong khara mi pakhata ron luta kan hoi rwal so tani ber ufam ki makam hu cha chu ka ding hloya min run nei warwar ka mu ral chuan kalung phu te chu arang dup dup main ka sia bek pola hian engthili mo hi arun khaya counter lama lo pan lai te chuan ma ngot chu ka lo ena adam sam loim moni ka ti rum rum ani adol dang hle a amit khur thukin alang upata sotina shiata avun te chu adik me alo ka ngai bel zok nge ka mu dana chuan dam lo ang riau hei ithil tur chu han en chin te abe khai min run pek pa chuan phur mel deuh hian ati a kalo ban ve thwai bok kurta sen nal fashion hi lo ni a achunga chuan snowball lem teru te umna ki chen hi alo umboka chu chu ofam ki mahne na tanga ka dun ve ni ka ring omoi urozi min lo hon ani hi kabula umoi thu chu kanek sala alo nui luyang songa adu lo lam hi chu a pen na ve the ania kalom lu tuk ti min lo shil sak don nia o azara kurta moi tok ka hadon ania hei ti in ka thiam ang to kin lom thu ka shila anui mel chu ka en rei du vak lo eng wang te shep nge ni khari ru le lo le so aswal wang niang ufam ki ma chu ka khungai tlatani chu alan dan chuan min tilung oi lo ve ringut buka zak thei lo ka in ti zok mu lo chumin i lo thang ani mo pona kan chwa nuwa ti chuan kanui haka tun lai chu ka thau ve dewa alo mu thiam chatani chu amoi lo deuh to em ka ti chuan lu thinga ngai setin min nui bok idam tha ti alang zok i moi pui boka a motor kong khar hun pa ti le in lut mai lo chuan a ding wanga soi tur ka van riau ani po chu angoi wunga kal toro i tlai lu tukange dar kwa pel to nia ka ti ta ka chuan a lut ve ta chau nge atlan liam nu chuan muang changin kein hera ufam ki malan dan mol chuan ani karil ru ti buai azun thluma sang te wim muni le avun te kha anung lovin a hil deuh bui han ka sia a andang buk si a ama a tisen angkha mu tur om to lo anu pakara thalowim muni don le nge anu wangjok ni ang o dor chunga ka lu le rwal chuan ti dan thiama kha ila bereng thina mi a kanin bengai to lowi ti mukatia umoi pui na lo ti sok soka bekhat lutuk anzina nimin an lo ho chau ka ti ve maya beka ki chen khalo phur le in he tiang thil romantic te hi in line pe boxia nupui nei to chu kum lo tha sin ibial pa hlui ani boxi a voi khat tong swal pal hlek po poi thei atimul mula angai ang engma umdon lo ti ero ka chiang chu tiang thil thlen tir chu ka du lo ber kha ni tlat engma to lo ka ti po chuan kom to lo ve mai la anu pui pon ruk tak chuan angai thei mi alawang che ke ni ila ka pasalina lo chu ka lo chuk to hnu ne na anin kum zui ka phal teu lo mai atile zela mi ma ru bai ve na ka lai chuan in chung ho ka han ngai ven lukange ti khan lo thuro ti le in chung lampan ka rwala ko umrin chuan a tung top le mai lowanga azel din thu mai po rok phyar ton to na an pui thei kha ni miawa usamu ibial nu local ti ria chuan ka ding data kailon ka chuak cha chu min lo nui tha luma chu ti lai chuan le lon sang atangin mystery hmul buka khan min lo en ve renga min ti ham hai lutuk chu soi mai tur po ka shelo ka sa deuh chang la hian ka danga ok tlat zel le nga la sang zwa la local donem arun ti thum deuh du ta
anui lowa atong kama bul hle bok don lo vu in chu keiman ka vilang che u pa ngai the ang bera ka ti chuan min ron en le thap to ka pia chi atlangwal chuan chi nang a na kan thok thei lawang mystery ber hi ati lai mekin mystery in alo mel dan wang chuan atong top chuta zela nang ang rual fa nei thei var var to rual pui chai su alo ti muta alam ko hoi rang khera mai eng ang hu in nge mumin hu le mi zong zongin ilang upa thei lo ilang tle ro reng mai min ti sup sup lain mui hul buka hian fa tlangwal nei rual hu in min lo hu chu ni hmela ami biak la chu ke ain anau pang or chawin ania ka rin ni kalomel tur deuh nge ni kalamaron hoi chu tim deuh hian na le hoi le wata eng tin phei chuan ka chang zui bik lo tlangwal ho chu an ti ti pa bor bor renga storage room en dora ka kal chu ka hmaya mystery chuan min lo zui ve thwai bok pipe leila tlailama kan siam don nia cement po nga yang nung lama tang chuan ron ti thum du du ta kungka ka hung fel chia chu chhuat kara na zona tui ron luang chuak zung zunga korpia chuan tui lo tling khat vek to chu ni in e khai o avan tling chak ve mole ka phei khok hu lawa ka tol hnung tur chuan mystery chu ka wak ngeng to pa ka tuk khumin a khabe ka to sakani zok ma oi elo kun ti ka shelowa phok lek lek an thlan chungin ka ti le ri a anui ve du hau lo a khabe toy ro ro chungin rum chung chu bi a puan chia in a hip chwa theyang puan le bucket zuk la ro ti sumin min changa man mo de vin kei ka tlan thla a chungka a puan chia man mai tur an lo nei si lo kuchuk na to wel lian pui chu ka pot thalo pa bucket kengin ka tlan chho le hlok hloka kan thlen chuan tui put chu dor chunga lo luang koi ngai ngoi to engtin mo ka ti don ka ten deuh reuh chuan ka khui du mai lo chuti lain ka to wel ken chu ron phi thlovuta chhuat hu lai chu shumol molin bucket chunga chuan a sor zela chhuat ruk lai chuan tlangwal ho nen kan lo thlir thap hlom a hri chhuak thu tanyang chu kalamaron hoi vuta lo ti ro le ti pa chuan chhuat to wel hu chu amel zawa thu oi deuh chuan ka lo la ve mai bok storage room a tuitling zong zong la chhuak tur chuan huna du rei khup mai bucket a khat zung zunga step a ka khai thlak na lama chhuat ka ti hu zei zui to tinge nang mani ti a na thok ho ka ti tir ta che umoi pui na lo ti chuan ka hre chhuak ve le chi a mol ka in ti ve lek lek ani kan chho le lai chuan ceiling siamin an lo boi khup maya khai pe to miau hek lo tu emo bir chu ka tir mai lo chuan storage room bula chuan dingin an na thok chu ka fa en le ri thina ka tir ngam box si lo tir du box si chu ka in khap boi khup mai mystery lo hoi lai chuan saizirin ka lo shil mul mula anur nang ringota reivak lowa athil ti lai da chuan a local ve maya anaute tu emo tir ve mai ang chu ka ti lain ama pui chuan ron tingal sok soka korte bula kunduk duk lai chu in thlorung de vin ka lo thlir ring ringot mai ani sohma pum chu tui put kan bai pui ni bere kan zo nuwa thingpuin ina keipo in chunga ngot ka ta pa tlangwal hola chuan min chai zuk zuk renga fiam thun tho a min tinui ve mai an stool da sang ir ra chuan bup ko kher a ta thu in phone ka khoya tlangwal ho na thok chol chu ka bul chwa tan ron thu dar dar bok min lo vil zer o nang man ani lo chuan rel tam thei e mai an zinga phok berina ti chuan vil sia to ang ka lo ti ve thwaya chuti line mystery chu lo chuk ve me ka kum engsat ngei ni a run ti heu tu chu zing lama min lo chhai tu kha ni nei chekum za tan zo thor thor ngai lo an thuruk ve lom a thian pa in lo ti lai chuan ka hre cha ka lom kan in ro lo pon ke ai chuan upatam mi alawang chu pa chuan lo ti li a ke ka lo nui mai thung nang ang rwal fa nei thei to usamu anati kha pakhat zokin nui chunga ti le chuan mystery chu ka va mel zoka kan in mel fu chiang thei em mai le ngala engtin moriau hian ko mati nuam lo then ama zok chu a hoison vat zela zak ang phei chuan hau lo eng moti in avi kwal thuaka a chivel chu a mu nam riawin ka sia palian tak le tung tam lo takani na chuan engtin mu zong tak hian a ti som riawa a thin cheviau do ne mokati line a do thei phian loya anaute hola chuan a sain ngai thiam em buka mystery beratai mak em wangani ma na tu ma that chefal le ol mai an ngai me alowa kum engzat nge ni zok thlangwal bula ka ti chuan som pakwa nang ve alo ti vara he ke ain kum som do ni na nau panga chuti chung chuan arwal puemo ama aya upo or muin min mu chu ania lom lo chi po vani su inu rwalani kha banglam hoi ding chuan ron ti le khau mai ka wa hoi lai chuan wer sam mual muala atu khum lamin chontlat wangin amel ka mu thei si lowa anui mai thei ani kum engzat nge ini ka bulami te chuan an lo ti li a mui hul buka min soi dan kher wang chuan ka kumza chu soi ka du tatlat kum sum thum em po ka lo tling hlei nem
tunlai anga chuan nula senior ti tur empo kani in kala in shelo kumsum ni pariat kania irin ain ka upa nge ka naupang ka soipa chuan mistri chu ka vamel khera arun le hoi karin te lul nen engtin ma zu khandang lam hau lo chuan I upa thawa ma se inau pan mel kumsum ni pan hi vel ni tura ka ngai chi a ka bola ding chuan lo ti ba na ka ke ka lo nui sang thung mistri lam chu hoi thale in nang angrwal fa chu kala nei phachia lo karil ru phei chuan sweet 16 ala pel mi alo zok nui pat pat chunga ka ti le ta ka chuan arun in herve ta sha me a wer ken lai tum tel pa in arun kai suka engma phei chu sei lo min ngai upale lutuk chu atilui ni tlatin ka sia a min chai ve de nge moni le o da na la chuan min chai tum me la pumang bok si lowa a thu tak run ve nen ami ja chu mak ka ti de uriawani tlangwal ho chu tui chepa ina tur man ro lei tur chuan atira then khatan in zui chwa tak nu chuan kal ve lo mi pa pa hi tenen kan lo uma sana ka in chuan dar thuma lo ri reng to tlangwal pa ni ve te chu veranda lama chuakin zialan va zu a an tung lang lang ri chu ka she pha a bike chung chang an soi ni mele I thut na kha kalo mang lo kang chu ti ria chuan ka hoi chhuak thwaya ka ma zo na dingin min lo en ran to a amit meng hi adang lam riawani mi thunun theina mak dewani in ka sia min tir changa I helowa ka zom zat zat thin te hi hei wang hi ani mai thei tuna po zot boy mi alovin ka thole thar to chu ania I kalo ti chuan chera ding kang to chu arun hoi thali a tu bo ken lai chu lo mel vung vung chung hian ka upat mel viaw mi a ka ti tol mai andara chin u ka min ngai sak zui lovin bang chu kil thamul mola min chang to don lowi mo ka ti hnuwa zelapun a u role mo ti chekha alo ti khawa chan let mai dan tur chu ka bang bo hle nangma khan upat mel min tia mi ka ti le taringuta kalamarun hoilaya athu tak mel ema wang chuan ka tim le hnu a thil ho mai mai ni ka soi ni ani min mu dan mai mai te chu poimo tak po ni lo sin mule I thin rim em ni a ti chuan lu ka thing rang viawani thin rim lo ve fa tlangwal nei rwal tu anga min ngai khamak ka ti deuh mule kalang upa viawani ang chu ka tia lai dewati pa chuan kanui pat pata ani po nui ve suk suka min mu dan chu soi fia deuh se kala ti ro hle thung kumsom pakwa in a urwal anga ngai chi chuan ilang upa vak lo anyang chu ti le maya he pa pui hian lang upa min ti nge ka kum a in kalang nau panga ti jok po ka hre thei hau lo ani chu ma se nang chuan ka ti le la ya min run en chian ema wang chuan ka tonga zui ral khup mai ka mu dan che ti nge sha duwa ti in min lo zot let khawa ka tung du mai lo wa ka dang ok le don tlatin ka sia karin ai dei nu pa nui sak chunga ti le chuan ka lom le lom lo po ka shelo lan nau pang chu engma lo ni le si lo po nyang a chan chu ka upato miawa nya ka senior to lom ma ni a torchlight nei chin kha ka ni to a za zela ka ti ham lai chuan phok fe in run ena o mania torchlight nei sang chin an tiang rwal kha kania kalo ti le zawa am bu hot ringot ke pon torchlight chu ka nei sang alom ma se che to a min en lawa ke in keu thung chan le dan tur po ka shelo kum engzat nge ni ve ka ti thora sir lamin chon ma se akyai suk ti ka ria nupui fanau te nei to em ka ti som le a chuta muang chang run chukte te in ka ma chuan run dinga mizo mi pa a chuan pian thiam pol tak chu ani nge yang asang tha in darin mel dewaneya na athok rim hle ti po hai the ni lo a mel ero a mulin a hya thin na sa ema ngai dan ka siam thiam mai lo thunga ma se amit mingmol mai chu ni mi ten ama an ena an notice na ma saberani ka ring tlat nang ain kum somin ka upa nupui kala nei lowa ka nei ve trep to ti in min changa ka zo tira mel dan ang ain mi hi achang thadu le phian zela adang zo le cho riaw zel mai chutia lo kumina emni a nilum takanui sangin ka ti a ami zia te hi ka kumpe chi tak tur ni in ka sia na thok ti ta na nilum tak ni chu ka ti tur ni in ka she ve bok nilawang hun thol ka nei lo lu tuka a ti sammaya a kumza ta soidana anau pang zok zok to bik si lawa nupui nei na na hun thol nei lawa in ti tlat chu ka ria thiam lo zong takani tinge hun thol wa ka ngai chuang em ni in nei te chu ni khata zo ve ka lom le in wa sai le neu ti nan kar khat vel ni bokta se chu tiang chung lek te chu ul mai la kalo ti zat zata chera din le to wangin dak wa in ke en chawa chu tiang maya ul samala ni lawa a ti chuan zo na kala nei cheu in ber nge bai thla ka ti le a kan mystery hian na du mel riau ka ti angai zong ta na hun po pe hlei theilowa na du chi ni te chuan ka zil de wang ka te ril ru a chumi tur chuan min chan le na tur kalo ngai chang ran to
nei mai thei ni lo in bo sai tur tam lutuk ati chuan klo chek tlaka oi a mystery nia khumte po nang mani siam zung zung thei don alom kar khatlek chungin eng tham mai hlo chuang nang min run en dan wang chuan ka tim le no khup mai a na soi nep sak anga min ngai lo sham ka be sei eng tin ngen ko che a run ti ta da ya sai tlang pui kania mi te ti in min ko then kalo ti wara eng tak run soi le ang mo ka ti line isap ning mo a run ti bawa min en to lo na in na thok zui mul mula ka chang ta bik lo nang tungi ming ka soi zo ral chuan samuel ani ti ka shele no a ma se ka zot zo to le ram be se kania samuel ti in min ko then ami run chan dan wang chuan khanui za tatlata khanui chok ta haka arun hui phok ngei mai min chan dan kha nau pang hne na aming pum zo thika ang e mani isap ming mo ati dan ang chia ka lo ti le chuan abu huta mystery kha ka vai ming ti le pa chuan rang devin min hnung chona anung lama ding chungin kanui mai he pa hi adu umre ukati alan dan le ami ja hi a in person lutuka karin lo devin kanel chi takani bok biak tamanel tol chi ang kha ni chiang alum biak lo chuan tong thadu mi alowa biak chuan thadewa mi chang thin ang kha na chu tul veng ma se nu pui chu nei phot ro me chetan chuan upat de nu a pasal nei chi ni lowania ibial nu din hun tur te ngai to ve zok la kum engzat nge ni ve reng renga ka thutna siam rem pa in ka ti zung zunga arun ti uk to na in tlangwal ho thom wang chuan min chang zui talowa usamu isoi ang takha umlowa a ai lian shet kan lo lamai anarun tilang langa aman thei tho mystery in lo ti nu chuan an che zui sang sanga ka thutna cher kha an man tak dai wangin ka ding renga an chet na ka dip dal ve de buk nen in hnoi lama ka chuk san zuya in hnoi lampo an lo bai ve lai takani reivak lawa usang zwala lo thlengin in chung lam chu han en puya kan dor then chia te dor chung zo ka tui che pipe chu tui put na lai ne na in nai zo ka chu zo man vadila dor nei tu chuan min lo phal sak lo mai an siam rei tak ema wangin dar nga pel hnuwa an ho thei chawa kan mystery chuan angai na lo hre khop maya tui put wanga boina chu akyang ta dwa kani bere dor kil bang shola chuan pai pan kal tira then tine na kan indai dan na bang chu chete verin tui che pai pan zom tira storage room a tui chu put rem thoma se pai pa lwan lu tak wangin kan dor chunga run lu thei to lo thunga sumtam tak se na ngai karin lain ul samte in min ti fel sak vek maya soi mai thei lo akut nu mam em bok zana emesan min run phone li a usang zwala na soi to wangin lo pe hel ring chu amoi om lo be phone chu ka changa mi ka va in thlung ve engma hril na chang che ka lo hrelowa arun ti chuan ka in thiam lo ve reng mai apui lo in thlung su ka ti ve thwaya ngoi ro thupa choi ka ngai ka ti lung oi lo via wang che a ti le zela kan in biak tak zela chuan ngai dam dil nan kormin le sakatum mo maya kan in hnyal tong ni ber kaman ve le karun le ngang kan lein kom zel thawang chu ti ro ti in min so ta o ti lo wa chan chi ni hek lo thadeu chuan ka changa ko ero nuam zan lo khup mai narna tong ka mashat lo wangin ama khan thil danglam te chiam omin ka shelawa min la be sei ti ka thiam mai bok umoi puin min ron pui man tak lo wangin kar luanin ka boya in chung lampo ka ngai evin man me ulo usang zwalan si nga le thlaya arun en puya an na sot viaw nyang chu an zo thwai renga karin ain an bil lo sang shrep le nga la karin angalo ni hau lo mystery na hi alo hlok hle ti ka hre ve chi ani hetiang ani chuan sarkar na thok then khat ain an hlo tamzok fe don ani hi tlai bana ufam ki maron peng koi thina coffee in pa in arun thu ve reng zela anjin holim ai kha chuan a mel po mu nuam sot khup mai krisa eitur burger le theitui ti angreng kalo hun tir ve a coffee man la chu min pelui tlat zela a thlonin in du ngai lo a local ngun ta dewanyang a local hun oma hi chuan kalo be se ru ran zel shat lo karin kalo thlek le dak thina kum dan hi umoin sha sela chuan min kam khat le ne kang chu ufam ki malo leng thin ti taknial po ka shil du lo min haule ngut ton ti ka she ve tlat chan kan ni to a kan in lai chin na hi tunma angalo ni to lo ni po in biak du lo chu ya in mission care tool ka ti ve lo ni tuna kan dan hi ufam ki madu dan tak po ni ve in ka shea lai khata local chu countera kan thu du na a kami sen du khak chu in me ka ti khera mai anu chanchin kan soi lai mekin ukim kimi run lang hlola keini pani min run mu chuan min chai zur zura changlem lovin kan lo nui san mai thung ufam ki ma ho nu chuan kabula run thu sok soka engma po ko soi ma chuan ka hnung zanga min run beng thor mai
imolim ni a film khurve ta che u I u ka zo tang ka tia alo la shat ve lo ta ka nang ma zo chiang tur che in karun kala a timul mula ing thil nge soi ka thiam ho lo ing thil chu mo kalo ti he ho a fam ki manen in lo in ngai zong thale ni mo a ti chuan ka ho ringot ti ang lo ka soi lak lo lai lo put satin in thup lo lu tuka mi nan soi sep sep to chewania veng chung mi te phe chuan tun ma in chanchin engman hre si lawa fam ki man ngai zong ane an ti ringota nang man soi na che ti po ka lo shelok lawa ka thian tin dora ne ya tlai tin na bir tluk tluk an ti wangin nang ma ini ti ka hre chawlom an soi ang tak takin karun hule ngal chewa in thup lo dun ro pui si in ming che har lawang film khur ve de ro u a ti hlak hlaka a thil soi chuan min ti dang lek lek zo ka ni ingai ang kan ni teu lo mai hopa in coffee run in ringota lom kan in kop thale to lo shim shim kalo ti ve wata allo oi lo mel viau thung pan lo wa tho fungai lo in dan karun mu khan ka hre thiam vek kabula engma je pangai lo ti pui tu che ukania in ming chat pon ka mo phur na chin ve lom a ti le zela ha thak hian min ti pui top si lo hi ami ngai dan te la chu a isoi ang lo mai anu pa in sha se an nu ya zang tang kalo ti sana mi ti hian eng tin nge thil hre chiang manglawa mi chanchin soi chhon hi an pe viau le engma an mi ngai dan lo ti ka chian wangin ka ngai thu tak viau du lem lawa mi chuan engang poin lo ngai sela ufam ki matenu pa le kein kan inkar chu kan chiang alom keini pathum inkara boina lo phot nu chu an du in lo sei ma se pui ti na ka nei lo bok klaya ka bang tur chu scooty ka ken lo wangin dor ko ta taxi ka changa taxi ruak phar mai tur ka mu lo wang chuan ka man ho ru to khup mai chuti lai chuan ka ma a the sun ready go silver rong hi run ding zota a khal tu chu mei chha ni a sunglass wala thla arun hoi chhata ka chuan kan in nui var to ka haidon che lom kan van in mukhat ve kalo ti thwaya helama kan lo ringa thlama sa khan kan lo ho le che alom ka chhuak klem ve lu tuka kalo thlang che alo ti vara soi turanga mel wangin ka nyal du talem lo tun lai inshallah nuam chho tu ati a ka chan ma chuan eitor dor chu englai puna lu nang a atile a nui sang chungin ke kalo bungat ngata azia ve zele dor tilen katuma achung kan siam zo to kan la lua chho lo dewa ka ti chuan lo phur mel khupa khai a iwan dai ma bik take o hausak che ima bak to ni chu sum tho chwana tur he ke po dap ve ka ngai ani ati zung sunga nang te chu in pa in sarkar na thokolom kalo ti chuan anirna samai in nei lo kan ni hi mi in lom kan lua ram kam dinga hian in sakna tur to ka kor thar po min lei sak lo na ri to lu tuk ma se vu in chu kanu nen kan bazara ka lei chok mai a then phei chu da thuk ruk thena nga yang kan pa pui ro hian a hloma bazar hi a phal lo zela a tinya ni a suzeni nen kan in mu to hi chuan a thlun phel ang zar zar kan ni then ti ila tung na hun ka chang ve ngai me lo zok nang chu nulaman to ni ringot to mawata na it fe fe che an tam om mange a ti chuan ka nuya za kher mai pasal pok mu zo lo hi kalo ti ve zata soi te su ingai sak lo ni zok kha nang mang ni ka cha kania ka ler ma le lu tuka nulat ka kham lo ke chuan chanti ne na bazar te po ka ti thei to lo kan pa hi ka tung ma le lu tuka a poi zo vek ti pain anui hara hara ka thian nu su jen hi ke ai na no panga ke ai chuan sang zok thung mei chemel tha le kum nuam takani a mel in mai hi chuan pasal fanau nei hi ang lo thina nula harwang takhi ang ma zoka han hrisel thadeu pheisela chuan a tho thanga thawiau in ka ring engtika nge chui lo eyang ka somun to chinen ilarun kalmi alawa vui mui pu se ta ti chuan lo e jok ro u in chungin local ula ka lo ti vara min hnya le nge yang chu ka ti ril ruk lain kini chu kan chang chhia a chhuawa kan har satalom kar le in rin ni hi kan pa pian chamania ilo e don ya dora keima ngein ka ron hruai ang che atile a hetiang hian kan in mu apiangin an in lenga emo chu iya min som thin kan veng kan thlen phei chuan koizaula ya ka din tira kar le chu o aron ti chuan kanu iliam maya ka kal tak tak po ring lo chungin thadeu chuan ko ove ta thawa atlan liam tak nu chuan muang changin in lam ka pana kan in buldor ka thleng phei trep tia message ka dunga ka en chuan urozi ni tlaya ukima lo kalem ti song hi min lo thona